Hello lo dam maw ka vlog in en chen leh mai thei ka lo sawi leh lek dawn a ih tunah chuan khua lum amaw vawt amaw keimahni taksa hi tuna tui ka in ang khanin kan taksa hi kan hydrate tir ngei ngei ngai a chhan chu tak eng lo tui kan in tlem lutuk chuan dehydrate te lo awl a leh khami kha a nghawng thui em em a kan vun thleng in a nghawng theih avang hianin kan taksa a kan tih hman that a tui kan in tam chuan kan vun te tikhan alo alo eng phah ta anih chu maw chuvang chuanin vun in alo ngaih a kan vun lo ngaih chuanin kan taksa te pawh alo fai tha tihna a ni a chuvang chuan tui hi in tam ngei ngei tha a chuanin thil ka lo sawi ve duh pakhat chu ih dai pen mumal tak in mahni inset te a har a ih thil hrang hrang tih kual duah te kha lo har a nih chu. Chuan chuan hei awlsam si tha si kha tih dan te a awm a kha kha ka lo sawi dawn a Cure Skin app chhungah hian a awm vek a Cure Skin hianin kan vun chauh ngaihtuah loh hian kan proper diet plan mumal takin min set sak a ih khami ih skin care lampang chauh a insorbing lo khanin ih kan mahni taksa ka kan taksa engtin kan ei leh inah te tikhanin ngaihtuah pui em em a kha thatna tawh ka tih tawh kha ka video lo en thiam te chuan in hria ang a. Tichuanin Cure Skin te hi Certified Dermatologist ka tih tawh kha an rin tlak em em a, keimahni taksa mil tur ang zel hian thil min chawh a, ih keimah min chawh ang kha engtin an ih skin care a ni maw pawh emaw skin care ni a nih emaw khami ah kan chawh ang kha ih midangin lo hman tir ve ngawt chi a ni lo nih chu. Ih keimahni mil tura min chawh a ni a chuan keimahni min chawh tawh entir nan ih a hmasa a ih min lo chawh kha a dawt leh ah khan khatiang ang chiah chiah kha min chawh leh tawh chuang lo a nih chu keimahni harsatna zir zel keimahni condition a zir zel khanin a product khi hrang hrangin min chawh a hei a that leh zualna a ni a ih chuanin anmahni hi chah awlsam em em a ih app store leh play store ah khan a awm a ka rawn pin leng a hei download thiam lo te tan khan comment section ah leh. Ih description box ah hian ka rawn pin leh ang a tichuan gear skin te hi ih a tha ka tih chhan chu mitin te tun ang laiah chuan kan lo buai tawh a mitin te kan lo buai tawh a ih chhuah te alo harsa a nih chu khangah khanin va chhuah va chhuah va chhuah te hun va khawh hun va chen te ih leh certified dermatologist te pawh inang chu va rawn leh khanin ih sum tam tak te kan lo chen phah thin a tunah lai chuan thil awlsam vekin a kal tawh a online shopping te tikhan hei kan duh duh kan chah lut thei tawh a nih chu. Khang a nih vang khanin Cure Skin hi tikhanin ih mahni in lum atanga tikhanin a in entir thei a, a product pawh hi kan in kan inah a rawn thleng thei tihna a nih chu. Chu tha leh zualna a ni a, chu mai bakah certified dermatologist rual thiam rual tak tak te an ni a, ih kawng pawh va inchawh ringawt ang kha a ni lo a, kan skin kha kan hmai kan condition a zir khanin app chungah khanin analyse na a awm a, chumi chu kan mahni kha kan check mai dawn a ni. Ka vlog en than chu chuan in hria ang hei ka vun hi. Danglam nasa tak a awm a, keimah hei tunlai chu ka mu tha lo a, kan vawkin naute nia vawiin khanin ih ka mu tha lo lutuk a, ka rawn bui deuh mai thei a min lo hrethiam ula ih tihian hei ka ka hmai inhriang a tihian ka hmai te in lo hmu ta a, ka video en chang te chuan in hre dawn lutuk a, chu mai bakah chuan a sirah hian ka ka hman hma Ka hmai awm dan ka hman chhan engvangin Kirsten ka hman khami chhan kha a awm anih chu kha tan ka rawn dah lang a sirah hian chuan tuna ih tun hnai ka hmai hun ka rawn dah bawk dawn nih chu tichuanin chuanin Kirsten te hi an ih raipuar te tan pawh khanin a a hlauhawm chuang lo a ih raipuar te tan pawh khan a hman theih vek a. Ih harsatna engmah awm lo nih chu chhan chu certified dermatologist in min en dik ka tih tawh kha tah khan zawhna hrang hrang min zawh an zawt dawn che u a in lo rai a nih pawh khan hlauhthawnna a awm lo a nih chu. Chuan ka hman hma leh ka hman hnu pawh hi ka lo dah lang a hei lo en ang a before leh after hi tan ka lo dah lang a ka hman hma leh ka hman hnu hi in lo en ang a tichuan nangmahni te hmun ka vlog en ṭhin te chuan sawi leh sawi hnu keimah vun te chu i ke a hei hre Ka inhriat chuan thu kha inhre chiang dawn a in lo en ta. Video hi duh duah a vun rawng thlak theih a ni lo a vlog te phei chu inhria ang a kha a dang nasa tak a awm a min lo thlir sak veng a. Skin te hi sawi leh sawi hnu ih in diet dawn chuanin thil har tuna ngai chu kan lo chhuak nasa a nih chu. Kan lo chhuah nasat bakah hian pawn lama ei leh in te kan lo uar ta a, ei leh in te kan lo uar a, chuan ei leh in ang ang a entir hian junk food lampang pawh a ni emaw inah te pawh kan eng tih te pawh coca cola te tih nasa ta a nih chu bakah chuanin ih coca cola te pawh ka in nasa a khangah khan hei a hnuah kan vunah hian a rawn lang thin a ni chu khami kan thil ei that loh te kha chuvang chuanin ih Kan ei leh in kan fimkhur a ngai a, kan ei leh in ang zel kha kan bulah pawh rawn lang chhuak mai nih chu. Ih khang te ni vang khanin ih Care Skin ah hianin ih Care Skin hi a app chhungah hian pawh ka sawi chu khang te ni vang khanin kan diet plan mumal takin kan ei leh in tur hi ih kan hriat ve ngai a. Chuan Care Skin ka hman. Ka hman hnu hianin ih experience tam tak ka nei a, keimah ah te pawh ka knowledge te pawh a zau phah a, thil tam tak ka hriat belh phah a, hei ka tana tha tur leh tha lo tur ka vun ta ka vunna a ngeih tur leh tur lo kha ih thil tam thil tam tak hi hriat belh ka nei a ni, chumi chu nangni pawn lo hlawkpui ve ula ka ti a, chuanin a apps hi ka sawi tawh ang khan download awlsam a engtik lai pawn doctor hi an rawn thei a 24/7 in ih engmah man chawi ngai lo a ni ta. Ih a product kha khami customize kit kha khami kha cheng sangkhat zali leh sawmkua cheng sangkhat zali leh sawmkua leh puk a man a nih chu chuvang chuan thil to pawh ni lo a ih product dang te lei dawn ta la product man pakhat chauh ang a ni dawn a chuvang chuan ih thil to a ni lo nih chu ti ti mai ang thil to a ni lo a product Company dang product pakhat man ang chauh ah khanin kan vun te kha thlawnin kan entir vek dawn a free in free online consultation kha a neih vek theih tihna a nih chu. Chuvang chuanin proper type te mumal takin min set sak bawk a customize kit keimahni vun milin min chawh sak bawk a chuvang chuanin ih care skin hi lo hman ve ula ih keimahni kan ka ngeih ang kha i ngei ve kher dawn lo ih chuvang chuan hei kan thianten an lo chah ang kha keipawh ka lo hmang ve ngawt thei lo. Chuan chuan keimahni harsatna zir zel khan min chawh tih kha lo hria ula. Tichuanin ih coupon code a awm leh dawn a Zote 100 tih kha in lo chhu leng a sirah hian ka lo dah lang a chumi chu ih ka subscriber ih te hnenah khan an dawn a tun tum chu in vai tan khan ni dawn a in lo hmang ve vek ang a kan vai hman theih ni vangin Zote 100 tih kha in lo hmang a coupon code kha chuan cheng sangkhat leh zali leh sawmkua leh pukam man kha cheng sangkhat leh zathumin in lei theih dawn tihna a nih chu. Tichuanin Pure Skin hi in lo download ve anga in lo hmang ve theuh dawn nia. Khawmaw changtunu kha an tih tur sawi rawh le. Tunah hian ka fanu birthday cheina lawmna tur kan chei dawn nia. Welcome back. Black and white. Black and white. Black and white. Mistiri hi a duai lo. Lockdown lai pawha an man pawh in sawi chhuak thei kha nia duai lo khawp mai. Covid lian lai chuan a shock hawl ve thei miah lo a tlan bo thin. Hetah hei ni tawk a kan ei tur an lo siam lawk a tui dawn a ni sangha train te rawh sangha train. Tak chu maw. Cross an tar kulh. Hello guys. In ti chhelo ngang mai. Helai water park staff lui hi in ti chhelo ngang mai. Tuia lo cheng ru ziah an ban. A bialpa te lo hruai lut ru thul. An ban ta ni. Lo tawng ru thin a. Chuti maw. Chuti maw Sawmi. Smile ngang mai. Water park a thawk tan kan hlan e. Pool pawh saw nuam dawn. Hello guys nuni hi lang duh lo maw a single a bialpa ka lo zawng sak te hian lo bem ru. Amah hi single neitu tunu tu a nih hi. A bialpa nen an ni tih kan hre ve chuan an lo inthen leh nghal a. Rei rei lo thin khawp mai hmangaihna hi nun nuni tan hian. Lo lang rawh i hmel kha aw lo lang rawh nuni. Ui black and white ni leh tawh a ngo bik lutuk a maw keini kan eng tut mai Lo lang mai mai rawh. Tunah hian lunglei lam milar ka hmu thut mai a a lawmawm em em a perek a la mek a a lak zawk a rawn ti lang ang. Zei khawp mai lunglei lam milar. Mite ri lutuk khai i keng zo ang maw? Hei a ngaiah khan mei lawm nep suh aw nep miah suh. Aw hnung zawng lo in te i chhuk ang. Te hma zawng chuan i chhuk thei nga. Ngha ngha chin hi a. Video lak vel an hlau. Nani. Ka la lak lo tawh se tel rawn ti tawh. Sangha chin ngang mai ni la. Amah in den a rawn ti dawn. Tawp dawn ang. Bye bye chhelo ngang eng nge a bu tun hi nuni van chhelo em em ui slay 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 slay. Lian tha ngang mai. Ashley hei hi birthday neitu tunu tu tur ania a sual em em mai ni. Balloon an ti puar mek a ni. Hetah hian kan model hruai. Lo in la che lo ngar ngar. Hetah a suih pawl te Ui in lang tha over. Kan lang tha ni lo kan tha. Ui in hmel a lang lo in hmel lem a lang. MS chu hmeh chawh par par a ei zawn na hei a nia. Condom kha ti hian in pat par ang ti hian tian in thun ang a ti. Guys, thiam te nei em em si lo a. Ka lung tham turin in ka tan lo chuan thei lo. He video ka kang hian video ham turin sawm thei reng. Aw video ham turin in sawm thin dawn nia. Hmel dik tak an phun suh phun thei ni lo. Ni hle hle ang. Balloon bulah han awm rawh. Hi a diak per pur khawp mai. Remsiami buaipui ngai ziah hrim hrim a ni hei hi. Amah tawp hi buaina motivate ngai reng bawk si. Remsiami tluk a mihring buaipui ngai hi. Kan rawn kal khawm a ni a, kan duh ang tak erawhin erawh chuan ti thei lo mah ila a rawn kal chhum chhum te a kha lawm hle ila tih kha a han insawm tlang a ni. Wedding program. Tam hmanna tur a awm lo a. Aw, hetlai ah hmaah hian hma kei chu in ti tur. Rawn tla ru, rawn tla ru. I rawn kal lo dawn cake in ei ve lo ang. Le le le, naupang naupang hetlai hian dinkhawm tur le. A hma hian dinkhawm tur tak chuan. Aw, ding ula. Aw, hma kei chu in ti tur aw. Ring deuh zai tur aw. Le, ei ding em? Aw, vek tur a nia. Le, 1, 2, 3, le. Le, le. 1, 2, 3. Happy A ring lo ve. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Zai ring ang. Zai ring ve. Kan dawn an niao a. Ka kheng ami ka ta vek ani lo ania. Tui rap tlak. Hei MS an chaw ei a ui Ka ta vek ani lo. vum Mi ngang. ta. A bula mi te ta zawng zawng hi a thleng a awm. Mahse a ka a lut vek dawn. Ei vek dawn. Bawibawi ui van dawt lem ve Sylvia i Carmel Princess. Heti tang hian min lo lak rawh i nu nen hian. Rawn hawi vek ru. Sawmi te ho te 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 ngeia te rawn hawi ru. Ui hmel tha lutuk. Ngeia. Changtunu changtunu chu ka la khek a tirah changtunu te an lang ngai lo. Ui sawmi chu chiang ngang a i rawn hawi thut a hnai lutuk alawm ka chak mai rawh hetah changtunu te. Ui nung ber a zawt changtunu changtunu leh zual a rawn lang aw hete kan changtunu dik tak chu ania ei no ei no ngang mai nuni chu. Women. Hei tia ka tih tawh hi chuan ka ei tam dawn tihna a nia. A kekawr hak lai hi a kekawr tak tak a ni lo. Hemi hnuai hian hei ai nalh hi lo awm. Hei chu sipai raincoat a ni. Tuna kan picnic na hi West End airport piah a nia. He mite erawh MS a rawn kal hi Serzawl an lo zuk thleng a. Serzawl. Thlam hlir a awm thlam hlir. An va hruai a ni. Round ngang mai. Kan fe ni ringawt. Khawnge lil zuia kha. Ka hnungah mi rawn beng a i birthday a mi mi rawn ti. La sawm ei rawh kha tia awm mai mai lo khan ma ah i tih tur a awm a. Eng zawt eng mawi sawi. Hei hi catering emaw i ti mi a ni miah lo ania aw. Tilang vak suh an lo star leh dawn. Awm ngeihna a hre lo leh palang. A unaupa chuan sport engmah a thiam lo camera hmaa awm dan chiah a thiam a ti. A dik nang a dik ang. Ui a lutuk a hrihlawm. Tui cheng dawn em MS? Dawn lo kekawr ka lo ding lova. Tu maw ni hi kekawr te nena chen dawn chuan ka cheng ang. Sawmi bei min suah hi an ti lang ve hrim hrim a turu a turu ve a turu ve a ni. Dah tawp rawh te amah hian. La sawmi hian engtik lai men chaw hi a ei thei ngai lo. Sylvia kawng in bauh khan eng nge rilru a awm? Nge a ti der Bawihbawih ten rawn tlan thei dawn mi te Sylvia in min lo ti lang lo. Bawihbawih ten tlan thei dawn mi te Sylvia in nge en aw ka hnung a rawn tlan vek dawn a nia. Keimah keini lah kawng bo kha kan ni tawh si hrem. Ui te hi phun tu master. Pasui te. En rum ngang mai. Birthday te chu nuam i ti em? Ti lo ti lo. Kan na vek. Chawi ei tawh em? Ei lo ei lo. I football khelh chu eng nge an? Ka hah hle. Mi chu ei na hma zawn ah tak i thu a nanga pawh chu. Ui te hi rai puar. Ramhlun lampang product. Ui vawiin chu rai puar day ni ringawt. Lo ngang mai a wow te reuh te pawh Ui ka bul lo e hreawm. Hmel hi na mai tawh lo. Na mai lo. Aw chu cake ei na. Intimawi va han chhel lo ve. Ka lak vek tawh. Wow Sylvia wow wow wow. Ro bye bye ro. Hey birthday. Birthday girl pa.